Hi guys, tutuma chuanin YouTube video thumbnail add dan kan seidon ni sap trong hi zonin om deuh nuala mar chu mi zo trong takian om lutu lovin ka hria kan sars china kan enchin khan chuwang chuan karon seidona chuan smartphone tanga thumbnail add dan anita Android phone tangin chuan chu bi ma chonin thu noi an nei lo kanga hei tuna ei ka wallpaper hi in muangin chuan a bung thum cha som pro ania chuan hei hi ka bible chang du beranita chuan ka theme hi Manchester United fans kania theme hi hei Manchester logo icon a hian chuang vekta hei icon hi Manchester logo vekanita chu thu noi kan le selo kan chu chuan Android phone atrangai lutong kan Chrome ni ngai ta hetei Chrome oma Chrome ni ngai Chrome atangin tilon ni chuan kan lut chinang Chrome chuan hetei hi JD changte YouTube pi oma kema hi ka account hi ka sign in to wangin ke chu tian alang ta kal directin ka lut mai theta chuan ila sign in lo ni chuan search box a hin lut thia search box a hian kan lutanga abul train an tiang chuan YouTube ti kha search menga chuan YouTube ti kha kan search ta chuan YouTube ti a hian lut pop lut ngal pop thei thowa chuan ke ma chu hei jeti changte om sa ta lut thea chuan YouTube broadcast yourself YouTube broadcast yourself ti ombokta ta hian ilutanga o samang ta hian ilutanga ti khana lo lang ta chuan hei YouTube han lut ta chuan hetilaya rin pathum hi lai rin pathum oma hi lutanga lo lang ta my channel ai ni lutanga nang ma om zia chu nang ma channel a khani lut don ni chu ai my channel a hian chuan i channel a khan lutta a chuminu a chuan hei heta hi video manager oma kan threala tur paka chu ka sam thumbnail add don hian video manager a hian ilutanga ta chuanin nangma kha i channel kha verify to ani em niladam ti kha i check nga ya verify lo ani chuan custom thumbnail add theilawa chuan verify ani tola en turin le verify tur chuan video manager a hian ilungai tani chuan kan valu zukanga tikhan lo lang ta chuan video zong boka ta na lam lang vek lona thowa tarang po hianin thumbnail kha ava et thei thota ase aun sam dan kha la ti atanga kan lu dan kha kan lu tanga chuan hei heta hi channel ti oma channel a hian lu tang ta hi ka video kharan lang thota hei tarang po na ti thei thota chuan thumbnail et kamo chuan channel a hian lu tanga tiyan lo lang ta ke chu hei partner verified ti kha ke ma chuan ni to ta hei heta hi JD changte ka chu partner verified ni ta chuan ala verify lo chuan monetization ni ke pokala enable lo wa hei not enable ti la lo ma chuan ta hi custom thumbnail a oma
ke chu ka enable to ta custom thumbnail chu chuan monetization ni kala not kala enable lo ma chuan chuan hey custom thumbnail ila enable lo chuan chikla enable dia lo chuan he chatang hian monetization tang hian ni lu tanga chuan chatang chuan a verified data chuan verified to no chuan kan ti tu kan ti the to ta ni chuan heta kan lut lenga my channel a hian kan lut tang heta mami khamok ama ngai khan kan le to ni chu ka chu verify to chuan khata value ko khangai chung lawa ama kan lu na ma sebera khan hey ama kan lu na ma seber khan ta hi chuan ama kan lu na ma seber khan ni chuan te hi noi hi video ti oma home video playlist channel civil te oma video sai ni lu ton ta ni chuan kan hrele tur pakhat chu khami thumbnail add na tur video kha YouTube pa I upload phota ngai ta anga ya ti kha I rian apoi mo chuan thumbnail I man du add na tur khami a video a I add tur picture kha I edit masa phota ngai ta edit na tur chu any image video photo editor sang oma chuan pixel lab om boka pixel lab pi mangtlang pui ta tang chuan edit thei bok ta chuan video ai lu ta kan lu ta he video kan lu to ta chuan hei ga video alo langa chuan ta khan enga hian nge kan end tu na tur kha video kha kan click mai anga chuan elai mi hi hey lai mi hi mi so ai zo vel pakhat ti kan click chinanga ka chuan ti hian alo lang ta ni chuan hetami hi kan video thumbnail kan add du na video kha ni ta chuan in zoom le anga hetilai hi setting pencil te oma hemi pencil te hian ilu don ta ni izu click nga pencil te click nga chuan thumbnail karon lang chi don ta ni ti kanaron lang ta ti chuan elama hian hey image pathumom sa pakhat pahni pathumom sa chuan anoi beran kha sam thumbnail ti oma ta hian custom thumbnail ti hetia inject turin ta chuan e channel kha verify lawon alani chuan hian inject don lawa athei lo ti kha inject lo ta ni chuan elai mi image om sa pathum mi tu chani bang the poka chuan custom thumbnail ni chuan heta nangma edit kha imang thei bok ta chuan description inject theya chuan tag khai inject thei boka idu kha chuan heta hi add message to your video ti khai inject thei boka chuan public ida nga chuan entinan custom thumbnail kan click ton ta ni custom thumbnail kan click nga chuan ta hi camera camcorder oma sound recorder oma chuan document ti om boka chuan document a hen kan lut anga tuna hen ke pon edit sa ka nei lowa thumbnail da tur ma se kan du kan zuk laptop phot don ni gallery le photo sa hianin du so ka khani kan inlut me anga photo sa kan lut anga chan chu device folder kha a folder kha lo lang dona ka mang kan than ka ol sam dona chuan photo sa ka lut anga device folder lo lang dona ta han ka folder sang kha lo lang don ta chuan so yang kan thumbnail kan zuklak tur kha lo edit log tur kha ni ta
se ke chun edit sa ka nei lova tu na hian wang chuan arem rem kha ka zuk lamei don ta ni lai pai nu hi mang do kan mang chin nge amel thar amei hi o uploading ai load ta mek ta ni chẳng thumbnail ta tur khara in load ta a ai load zo ta ni kha khu se ang khonin thumbnail picture size kha a om ta thumbnail size kha tunami ka picture zuk la record kha picture thumbnail size ani lo ta ama chu antinan khan kan mang mai khani ta hei to mi upload zowa chuan a in tik sa ta te khol khu a in tik sa ta chuan e change le du pon te khana ma khai tik le me nga chuan ti han hei an hoi hi a change le om le ta chuan khami ti zo khan heta is safe change ti oma ta hian ki kam ke mani channel khan kan le to ma heta hi channel kina ka lai pathuma khan kan tik lenga chuan my channel khan kan lut lenga my channel chuan ai kan fan don ta ni chuan ti hian ke ma channel khan lo lut le to ta chuan ala in thlak lawa tu na hian ei te hi ta mi hi lai mi hi ta chuan kan refresh china nge refresh china nga ta hi refresh kal me ka ta hi refresh sa ta hi hei mi zo aizol bank pakhat buno pang book sakti ka hai ta hi refresh to nu chuan ti khona lo lang ta ai thak to ta ni chu chuan ta hi o ti song kha ani chu chrome atanga youtube video thumbnail da na ni chuan ta video te melo en saka melo like saka melo subscribe sak turin melo subscribe sak ve nge ti so mo pok che ni ti song khani